an gin seng zun renga Mr. Liwa fapa ina run king hlul chu tian jen le tau tau te chuan khoi changin nge anei thian zota apa hne na changa anei ani thu soin a thil ken chu thil hlu taka niam ni ti in a zot le ta apa in uluk taka avon le ada chada wangin thil hluwa alo ngai ve topani tau tau chuan gin sen chu an hne na engwanga ke nge ani ti chu alo zota ama a alo pui to na aru let na ani thu in alo chang wanga tian jenina alo mel khu ya wang chuan thok la hokin apa ti mang an adu wang le gin seng chuan nun na a chan thei ti asia a apa soi asia ta wangin apa zu in pui thin te ai chuan an hne na pek chuan omzia anei zo karin wang ani thu chu a soi le a thil ruk chwa wang chuan apa chau ni lawin an mani pon har satna an to pha thu thin rim taka tau tawina shil chuan angai na alo shelo hle a tuna gin sen arun ken chaw wang chuan omzia nei to lo thu soin tian jen chuan akal sana tau tau chuan Mr. Liu fapa chu a thu zo ma idol ni lo tur ti in idol ni tur chuan a thluakin a phalawa alar thei don lawani ti in a au khum ngek Raubeka in classroom ata na man choya lwa thei tur lo mu wang chuan professor nen chuan enfia turin an vakala azau tha in classroom ata na du thu samani baka medical center ne na a in nai le zela wangin professor po chuan tha ti hle a Raubeka chuan anei tu te nen anin sha chat wangin lwaman po aret pa ngai aya tlomani don thu professor chu a shela ani na taka chuan lwaman chu Raubeka in an lwa chung chu free legal service pek anei tupa hne na a in tiam wang chawa niam theian lo ni classroom thar tur po hon na nein ti fel ngai anga an ti fel pa boka room thu ziak tar na tur vel tian jenin a boi pui lai chuan tau tawa bula lo om ve in professor chu a fak hluta a thutiam a ti hlotlin zel thina wangin angai san thu chu a soi lai chuan tian jen chuan a thutiam zong song a ti hloting lo alo ti zawa tau tau chuan professor thutiam ti hlotin lo chu she chakin tian jen chu a zota ma se tian jen chuan thuruk ki zep thei si lo ka shil du lo che alo ti thung thuruk chu ka zep thei lutuk ipa in zep tura min ti po a soi lo tura soi ti she chuakin tau tau chu ngoi maka tian jenin apa thuruk chu engi ani she chakin tau tau chu a zot let ve ta thunga a chhim budoi kwal vela tau tau chuan a soi du bik der si lo anu le pa ten an shwai ho nuwa changin arun biak mia lo le a message tak ngal po a reply lo wangin tian jen chuan meng chu angai to ru em a tau tau chuan tian jen chu litir pak chung changa shil chuan meng shwai chwa dan tur a shil ve thung tur thu a shila tian jen chuan meng shwai chwa dan tur chu shil ma sapota a hlotlin chuan litil lark chung chang chu a shil ve tur thu soin anin rema professor renan titura ashil angin jiangzi damdoya tan kumza thuma upa taila run mu chuan tau tau chu thudi ka sha ta wangin aril ro boi hle a professor mingchat pha theidon ti a sha ta wangin mi pa hawin zun la khom tura in thiarna lama an kal hlan chuan professor muturin tail keng chuan akal tavat professor chuan tail chu en fia velin jiangji nu chuan a mu thei arin lo thu a soya tau tau chuan kumza thuma upa nge ani ti fin fiana certificate po arun phor thlap engtin ngen tiang ti soidunin professor aima chuan tau tau chu aril ru ha mel zok professor chuan tau tau chu ti dan ngai to turin ati a tau tau chuan tail chu thlaka siam dang lamaril ruk thu soin professor po chuan alo pompui Chian ten zunan la khom chu midang tel lawa khoi dang lam dan ngai to in ama chuan ati thei tur thu a soya ma se peng Chian chuan nial tatin tau tau bula omve chu adu a tau tau point nial ngai na sha lo wangin midang zong chuan an pani chuan an kal san ta vek shilve mai lo chu ti dan dang om lawa jangji chung chang thu dik chu tau tau chuan Chian chu a shil veka man ro thak na a chan pui turin a som thu dik a sha chuan Chian chuan janji te nu fa chu thu dik shila tuma ma se tau tau chuan shil lo turin a min thei sham meng mu tuma tau tau le tian chen an vakal chuan meng pa chuan lam siamin an mu chu alo phal lo
an fanu chu an hmangai thu le a thatna turan du a pon lama a chwa tam lawa anung chang siam thatnan chuan engpo an ti thei thu an soi chuan tian chen chuan thin rim takin an fanu chu ramsa ni lovin mishing ani thu in lo chang let an fanu an enkol dana loin ro lo turin le to tura shilin meng mu chu an phal lawa ma se meng mu lo chuan le chu an tum lo bur thung tian chen le meng ipa nin hnya lai chuan tau chu in lam panin atlan thuta ma se meng nu a to wang chuan a ding zui ngal meng an ngai to wangin mutura lo kalan ni thu le a pasalin lu a phal sak lo thu a shil chuan a be sei lo dewin meng mu chu anu po chuan a lo phal bik chuang lo police hial an kau wangin lo thei lowin meng mu lo chuan an let ta sham Raubika hne na kalin meng lak chwa thei dan tur kong an zota ma se a hring tu anu le pa te an ni miau wangin dan hmang po in ti vak thei om lo thu Raubika chuan a lo soya meng an lak chwa thei dan tur kong om chun chu anu le pa te min che ani thu a lo shil chuan an bei dong hle anu le pa te min an tum mek la yin meng chu an balkonia changa zwang thla in a boral ta nga la tian chen chu a ril ruana in a twar hle a tau po a bang bik chuang lo tian chen in ti hlum tuma tue lowin hnim chu tau chuan va mu in a chan chhuaka tian chen ron har nu chuan hau shepin engril pu a chu tiang thil chu ti ngi ani a chung te ril ru tur adon me lowem ni ti in au khum twar ra tian chen chuan meng kha building atanga a zwan thak lai khan engtin nge oma engril ru nge aput a hlawang em ti ka sha du wang ani ati a adam lo en kol a chan him tur ani la ya a thi chu apa in lo cham turin a pian thu a soi kha dikni in a sha a engpo ti se a to pa a lo cham zel thin thu chu a soi bok tau chu awan nei thu shil chuan tau chuan awan nei wang ni lowin a beidun ngai lo wang zo ka ni a chu tiang che a ti ve tur chuan a shil tau chu le ya chuan a le thlariai ria ya tian jenan a chhaim ti ya zo chuan a pum na thu a soya ni khwa a shelo zui ngal ti der tian jen chu run tho chuakin tau phone zonga tau phone ro tian jen chan tu ra tu ya lu khan tu ya atla lu dai lo ni tau chu a kho si ka sang hle a damdo in pan puya du thu a soi chuan in nei tu pa chuan khwa atang chuan damdo in chu a hla thu le tu nang zan thima chuan a hlo oma motor man tur pu a om lo thu chu a lo soi tau lo har deuh nu chuan a ril lama ani thu le a en kol na lama ti swal pala nei chuan buaina lian zawk a thlen pal the a hlo om wangin damdo in lama kalpui tur chuan a lo shila tau ero chuan hunan nga lo ti a sha ta wangin tian chen chu ama en kol mai tur chuan a lo ti thunga tian chen chuan damdoi te cho in tau po ama a in a har vele ta dewa an ti na chuan tau chuan a thia ni chuan kapi thlan bula min phum don nya o ati a pi thlan ni lawa an chung ko thlana an phum zok tur thu tian chen na soi chuan tau chuan makati hle a chana zo chuan tian chen chuan i thi emo i dam emo kata chawi ni ti in lo chang adu thu soya tian chen in pon chuan tau chuan adu chana sha thiam lo hle doctor songi ne meng pu apom theilo la yin ani phei chu apom theilo le zwala ring hiala tian chen chuan anu ni lowin ama zok chu angai zong tu turani wangin anu wanga ril ru halo turin nema tau po chuan alo nar tabik lawa ma se azirna a hlotlin na chan ma lo chu midang sha tir lo adu thunga tau pum chu ama aya arun na zwale ta ka wangin tian chen chuan apa phone vata tau dan le adam doi ei to te a shil chuan professor chuan rang thei ang bera damdo in kalpui ngal turin a shil tau chuan an thu soi chu lo she phave vekin tian chen phone man lai chu lak sakin a off zuya damdo in kala du lo thu le tian chen chu ama in rin tok na nei turin a shil non le damdo in kala du miau lo wangin zan khwa in tian chen chuan boi puin a om pui ta chota atu ka chuan tau po chu a tho har ve ta dewa ma se chol hadam alama mor em wangin an la ho ngal theilo thung chumi churem changa la in an ria na te lom thu shil let nan khwami te chu a thlona in entir na bwa sai sakin tian chen chuan damdoi te a cho hloma
tian jen le tau tau ina ron lutin sitting room a professor te nu pa lo thu an mu chuan an phu chiang hle tian jen an abyak chuan chang lowin anu chuan in chung lama a chho sana professor poin tau tau zok chu bia in amar de sak adu thu chu asoya tau tau po chu kalve main amar te ade sak nu chuan professor chu in chung lama chuan a chho ve ngal anu in belawa a chho san dai chu tian jen ngai chu a thalo hle chun lama rau bekan email hlui delete chungchang a soi sherengin tau tau chu a email inbox hlui ho chu delete ve atum na lama mengin video run thon a mu chuak da hlul a enzo nuwa tian chen chu a ruma kaulutin a entir ve boka chu video a chuan mengin har satna a to zong zong anu le pa le tian chen bula po a soi ngam lo chu tau tau shil tumin alo thon chu ni in meng thu soya changa alandanin meng in ti hlum chan chu abial pa nan wang ni in langa tau tau chu a thin rimin chu pa chu zon cho a shemna pe ka du hle ma se evidence de lo chuan engma an ti thei si lo meng bial pa nan mutur chuan an vakal tange ya ma se meng chunga eng thil ma ati lo thu le meng jok chu alandan ang ani lo thu so yin tian jen le tau tau te chu ama an ti boy le ni chuan meng thalak le video a call chu internet lama thedara avole ta zoka engma ti thei chu an nei lo hle raubika puina delin nan chu shemdan kongjong turin an ti a ma se evidence thatok takan nei lo wangin le meng video mang chawa case an file ni chuan meng zokin thiam lo a chan theina chance a san thu lo shila case file lawin chanchin bulama an chhuat a chuai zoka chu chuan na thok thahle shaudo phone belai chu li kwan chuan lo sha in athu soi zong zong te chu bangphe na changin alo ngai thaveka shaudo ne na chuan tau hi jiang chung ko thakal zel ani lo ati kha thu dikani empty in a zota engwanga chu tianga tau kher thlang bik nge an ni a engwanga du sak bik em nge an ni ti chu thin rim takina zot shao dau in arin ang chu thil omdan ani lo thu a soi po in li kwan chuan tau chu tungia ni zon chhuanan a document shao dau in ati thler chu zom khom le tumin awa haya shao dau in lo dana tum chuan thin rim taka avai kyan na lama shao dau chu chhuata ni kho she lowina tlu a li kwan chu amang ang hle shao dau chu ambulance in rang thei ang berin damdo in panpui nga lani a doctor in check up anei nu chuan adin mun chu a that lo hle thu le surgery point a chan thei kher to don lo thu a soya chu wangin surgery chu nei lo a thazok ti in a shil shao dau chu chol hadam tir mai a thazok thu shao dau nu pui ne na chuan a soya ma se anu pui chuan surgery chu nei nge ya du a chunga engpo lo thleng se doctor chu adem lawanga ati ve thunga professor te chung ko an lo thleng ve a thil thenda nan zo chuan li kwan chuan shao dau chu an company in school ne na an project nei dun chung changa mu tumakalin chuta ni kho shelawa alo le dringawa mu a arang thei ang berin ambulance a phone ngal ti in thil thleng chung chang chu do ta soya shao dau chu an zai zo nu chuan a har mai lo wangin anu pui chu a ril ru nuam lo hle a doctor lain a har chhuak kher lo mai thei ti a soi chuan professor ren chuan shao dau an enkol na hmun a lu ve a acupuncture manga enkol doctor ne na chuan a dila engpo a thlenga ni chuan mo phurna alak tur thu soi po chuan doctor chuan western medicine mo TCM po ni se danglamna a thlen vak lo tur thu chu alo soi thunga shao dau nu rem ti na in professor chu enkol tur chuan alu don tange nge a tau nen chuan ruma an lut don ani chuti lain li kwan chuan professor ne na chuan shao dau chu a mentor ani wanga ama enkol chu ati turani ti in lu ve chu adila professor in tau nen an lu don thuwa anyal po chuan tau aya lu tir zok turin angen chang shao dau nu puile doctor in lu tir ve mai tur an lo ti chuan professor chuan rem ti vak lo chungin apom ta sham shao dau na ya li kwan oma piangin a BP aron in up thu china wangin tau chuan ngai thatlo na aneya shao dau accident to chung changa li kwan chu in rol na anei ni in a ring hlela professor ne na soi chuan professor chuan shao dau chu tu main an tlo po to ri lo nan tau chu duty turin a shil
tau tau chuan nurse ne na shau dau ruma ama chawa li kwan lu tiu lo turin a shil diam to bok tian chenan atuk lama shau dau tlo ve du thu le apu in engi mutal ken saktura ti thu a soi chuan professor chuan li kwan nen ankal a phal ri lo thu soin athil pek tur chu tau tau ko ta hlana pek tir mai turin ati a if pa nge a in tau tau hi du sak zok dai anya ka kali phal lo la in ani chu phal sakani a min ring me alawani tian jani na ti lai chuan apu chuan nang chu a fa pai ni a tau tau chu a senior aunt ani thunga lom u zok te ngai poimo hi a thania ti in lo fiama tian jen chuan chan let ngai na she to lo a kal san ta top tau tau chuan li kwan alarin hlel renga wangin grupa chuan shandao a har to ti in a soya li kwanin arun chan masak berarin lain arun chang lo shim shim zok tian jen bula li kwan arin hlel thu a soi ve chuan tian jen chuan abula akal hnai pianga abi pin apchin na chan chu li kwan angai nat wanga ni a ring thunga ma se tau tau chuan li kwan arin hlel chan dang te a soi zela tian jen chuan ama in enga tingi a shil lo ti in lo zot let wat ipa bula ka soi lom ti ya tau tau in lo chan chuan ama aya apa a shil masa chu a hrithiam lo hle thil poimo chu ama shil masa zel to turin ati chuan tau tau chuan apoi mo chu ka master ka shil masa zelang alo la ti chal I thin lunga khan I master nge I bel pa hi poi mo zo ka ati a ka master ti ya chan le phei chuan tian jen chu alung oi to lo hle tau tau chuan idam lawem ni I pa chu engtin ngai thik theya ati chuan a thik lo thu in alo chang ve tlat anu po hetiang boina chia hi aneya wanga apa ne na in hauring thina ni wangin anu fa pa ani tak zet thu tau tawin a soi lai mek chuan man mo dewin li kwa na ron luta tau taw le tian jen po chu mulawin shandao anda na room lama chuan lu atum nga la tian janin a kauta ka chuan an bula chuan a ron let le ri tau taw ne na chuan Mr. U harem ni I message ka mu vele karon kal ngal ti ina zota aha me hle tau tau chu ado soi chun zom zelin aron har thu le li kwan ming aron lama abak engma a soi zom theilo thu le chuti la chuan a bp san hle thu a soya li kwan chu a ril ro ha me hle shandao omna lama chuan kalnga la tuma ma se tau tau bok chuan alu theilo thu le ama po nursin a chwa tir thu soin adang tla thung tau tawin lu a phal lo tlat wangin li kwan chuan alu the in be sein shandao nu le anu puite chu phonin shandao har to thu awa shila rang takin anon thleng ngal nurse ne na chuan shandao din mun enge ni to ti le a omdan te chu an zo chuan a tirin a baude hu na in tau tawin alo signal wangin a sha thiam ngal maya a mu thayem ti an zo po chuan tau tawin a ku zung chang manga alo shil wangin pahni chau alu thei thu a soya li kwan te lo chuan an lu ta nga la alu ve thei lo wangin li kwan chu a thin rim hle zana chuan tian jen chu tau tau duty na chuan ron kalin tau tau ke te chu a sil saka in lama ho chung chang soipui chuan tau tau chuan ka master in mishil ma lo chuan ka duty ringa ngai ti in a shift tur po raubika in alo kep don thu a shila thu dik tak alan chwa ma lo chuan li kwan arin theilo thu a soite le thil dang te chu li kwan chuan an pe aluka chang chuan alo ngai tharu ve ring bok ama a tau tau le liu jing hong in biak na alo shat fu wangin midang hne na liu ji hong vot a zon pui thu te a shat awangin tian jen chu anin kara engi omti ina zota tau tau chu tian jen omda na wang chuan anwe za hle liu ji hong chu adu lawa ama chawin a thin lung zong zong a nei thu soin tian jen chu a chhai pa a an hlim dun hle zan lama an thu soite a shat awangin li kwan chuan damdo ina in duty chok a tha thu le zan ina chuan keima ka duty yanga ti chuan tau tau chuan a theilo alo ti bura shandao nu pui chuan makati me hle ma se chu ti lai tak chuan shandao har thu chu an ron shila a omna room lama chuan an lut ta diak li kwan chuan shandao mu theinan tau tau bel pa anga in soin receptionist duty te chu phone in pona anga thu le kausak lok turin ange na narsin tau tau va shil chuan tian jene moti in phur takin akala
maseli fa a chuan to nu chuan a hmazana damdawi ina Li Kuan ang deuh hmuh tur kha hre chuak thutin rang takin a tlan let leh ngal vat Li Kuan chu Shandao hnai taka alo thu a anam son ngal vata Li Kuan chuan Shandao thlan hru khul sak a tum mai thu alo soya tau tau ero chuan a thu soi chu oi lowin CCTV footage atanga thudik tak a hailan ma a room chu chhuah san turin a vo thunga nurse alo lan taka chuan Li Kuan chu akal zui tamai bok atuka chuan Li Kuan chuan zirlai dangte chu Shandao muturin arun shwai chewa chutianga thila tikwal vel chu tau tau ngai dan ani lo hle a midangin an hmu thei tur thu le Li Kuan chu phalsak ani lo thu a soi chuan anin hnial chawa zan masalama thil thlengte chu tau tau chuan a soi ta vek chuta Li Kuan chuan tau tau chu Jiang family thadik takani lo thu le fasha pa ngai ve mai ani thu a soi chuak ta a Shandao document kha kengtelin tau tau lama chuan musit takin a the dara tau tawin Jiang chung ko thla ani ngei thu a soi te chuan nui so in dot vek ani thu le Shandao wan mai chan nge ya ani na dik tak a shil vek thu dot phwa telin a soya Shandao aron harle chuan achung changa thudik tak apawng chuak ang ti a hlawa wanga Shandao po tlove phalsak lawani thu chu a soya tau tau chu in sum zo lowin Li Kuan chu a bo tlu ropa kuta thlak zui ngala tian jenan alo put sang thwai Li Kuan zok chu Shandao tha tum tu zok ani thu le ni zana po ruma alu ruk thu te soin do ta soya ni chuan check den hial po angam thu chap chau chungin au chwa puya a real ru chu ana tak zetani chuti lai tak chuan professor te chu ron thleng ve in tau tau chu Jiang chung ko thakal zel ni lawin a fanu ani thu ron soi ta thunga a thu soi chu makan ti hlom hle tau tau ngei po chu a chhawngin anupui doctor song phei chu a chhawng zwal hle tian chen po chuan tau tau chu hmeichhia anga a hmangai miau wangin apa thu soi chu do tani ala ring hlel fana tau tau chu a u nau nu ni turin a du lawani tin chutiang thuruk lian tham kum tam tak chunga paina lo zep chu a thin rimin apa chunga chuan alom lo hle bok Shandao chuan ama tlokal zong te chu van tir kau ti in a kau veka alandana a hriat na tlem a hlo chen ani professor le tau tau ba ka Li Kuan aron kalpo chuan alo she to lo chuan lam enge musiamin Li Kuan le tau tau chu chwa tirin professor ne na nom nu chuan engkim ala shat vek thu le lema chang mai ani ti in a soya khaminia accident a thlen dan te le a hmazana Li Kuan ron lu ru ka thil theng te kha professor chu a shil ta veka ma se thila ti dik lawani ti a in sha chwa a in chir chuan a ngai dam thei tur thu a soya a in hmu chwa thei nan professor puina chu adil bok professor chuan Li Kuan chu a hmu ta nge ya a hne na thil soi tur nei em ti a zo chuan Li Kuan chuan a nei lo thu a tir chuan a soya Shandao poem zia a chhar tir nuwa Li Kuan chu in zep thei lawin a ti swal te chu apang ta nge professor ne na chuan na sa taka ngai dam dilin anun bul a tran that le theinan pui turin angen cham chi boka professorin a thil ti swal te pawng tura ti hnuwa Li Kuan chuan a chwa sana ama zui turin professor chuan mi pakhata tira chupa chuan Li Kuan in ti hlum tuma luya azwang thla chu chan chuakin professor ne na chuan ron shwai det le in professor chuan Li Kuan chu bulchan chale turin apui tur thu a shila Li Kuan chu alom hle rim taka a tho tur thu le thil swal a ti le to lo tur thu chu a tiam ta thlap bok Wuhan lama shidang dai tak le na wangin mi pui tam takandam lawa doctor te po bang bik lawin anin dai lo hle a professor ren chu doctor te poi turin Wuhan lama chuan akal ve nge TCM practitioner ho po in anom mun chawa changin thei top lo chwa puin in enkol dan te internet kal tlangin anzir tir boka chu shidang lam tak mai chu a hmenga coronavirus an wa van doi thlak takin professor po chu dam lawa enkol na lama adam lo ve ta hla umaya a in test na ero coronavirus chu akai lo angina lang thunga Dr. Song chu a pasal enkol turin Wuhan chuan aron kal ve boka
professor chunga chuan tau chungchang wangin alalung oi lo deuh na in a pasal chu angai tha thei bik lawa ma se professor chuan tau chungchanga thudik tak chu shilin a fanu ani lo thole tu fanu nge ti po a shelawa jang chung ko thlakal zel ani lo ti po a shat bik lo thu a soya shandao chawin thudik a shia ni tau chu a fanu ni lo ma se an mo alani mai tur thu a soi chuan doctor song chuan makati hle a chuti rualin tau chu a fa panu pui turatan yaina anei chuang lo thung an chung kwa chawin tau chu enkol dan an thiam ni in angai bok medical center ra event an bua saya chuan raubeka chu shian chuan in nei puya soma asom na chu pomani bok luji hongan alai taka tau ko chuaka abial nu ni tura asom na chu tianjen chuan thik le in kalsuna tuma mase anu chuan lo dangin luji hong le midang ne na chuan tau chu afa bial nu ani thu asoya tau chu professor fanu anga anlo shat vek to wang khan makan ti hlom hle a tianjen le tau ero in anin kara sha chu makan lo ti ve hle thung chung kwa in ni lom ni tiya loji hong zo na chu doctor song chuan chung kwa kan ni alom nakin loka kan mawani mai do na kan fanu ani ti na ni chu ti in a soifia a apprentice class zirlai te chuan an zirlai te zir zo to in exam po thattakin an pass hlom ta bok